Lalpa Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek ule. December ni 14, 2024 a ni a, Manipur thu thar kan ngaithla ho leh dawn a. He Manipur buaina kal mek dan hi kan sawi fo tawh angin hriatthiam pawh a harsa a. Aaa tunah hian Biren Singh-a te pawh hi a vui luah luah ve reng tawh mai a, tin i Central lampang hmalak dana hi a Meitei lampang pawh hian an duh khawp chuang lo a, keini Zofate tan lah a duh khawp awm chuang lo bawk a, engtin nge thil an tih zel dawn tih pawh hi hriatthiam a harsa a, chutiang anga thil a kal vel mek lai chuan kawng hrang hrangin Central Force kutah man te an han nei ve leh ta zel a. Keini lam hi chu kan buai tho na chungin a buai zual zawk a chu Meitei lam tho tho an la ni zel a. Engpawh ni se kan pu hnen atangin report hrang hrang a lakkhawm te kan ngaithlang a, tichuan chumi zawhah eng emaw pawimawh zual tak tak han inzawh belh ngai te awm a nih leh pahnih khat te chu kan inzawh belh theih turah ngai langin a tha awm e. Kan pu i sawm nghal phawt mai teh ang. Umm, a hmasain kan channel lo ngaithla thintu kan unau Zofa Mizo khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka buk hmasa che u a ni. Hei, Christmas kan hnai tulh tulh a, Meitei te zingah ni se, keimahni Manipur-a Zofa te ni se, Hei, kan buaina hi a sosang tulh tulh dawn te pawh in a lang a, chutih laiin Meitei te nena keimahni inkar kan inkahna aiin Manipur-a Security Force te nasa taka duty ngawr leh zuara an tih avang hianin tunah hian Meitei te zingah pawh buaina A, engtin nge kan tih ang? A hluar nasa chho zel a ni tih te hriat theih a ni a, vawiina ground report kan hriat theih ang ang te tunah kan rawn pe leh ang a, hei keimahni Zofate kan chenna hmun hrang hranga thil thleng te a hmasain report kan rawn pe ang a, Laizang Churachandpur Hmuna khua ah chuanin KNF mi pali an ralthuam te nen an man sak a ni. Chung an man sak an mihring an man a te chu pakhatna Thangsim Haokip kum 27 mi a ni a, KNF te an ni a, a pahnihna ah Kamlian kum 34, a pathumnaah Malsawma kum 20 leh Zaipu Elias Do Zaithang kum 42. Anmahni rual hianin MA one Mark one Myanmar Assault Rifle pakhat, Airgun pakhat, silai mu 40 leh car pakhat registration awm lo an man tel bawk a ni. Tin chu lovah chuan hei Thawai Kuki khawa tuna an luah thar Meitei hovin nikum May thla a an hal sak tawh hemi an luah thar Khawdaia tukin lamah khan ambush tihna hmun an hmu a, Tlangsambuk leh kawngsir khanglai hmunah khan zankhua a ambush an tihna ni a hriat avangin hriat a nih avangin a khaw mipuite ngaih a tha lo hle a ni. Tute tih nge tihna tih an chhui a, mahse tun thleng hian hriat a la ni lo a ni. Tin, hei chu lovah chuanin a rambai tengawlh ho ni tura rin te chuan Meitei khua Borom Pekara an tia Lamtai Khuno khua a Rajesh a in sak thar chu chu la hawn lo a ni. In sak thar building thar hi a rambai tengawlh ho te chuan IED hmangin vawiin dar hnih velah khan an bawm chhia tih hriat a ni a ni. Hei engvang ber nge ni ang hriat a ni lo va, a rambai Tengol ho hianin Kristian mi paruk, nu pathum leh nausen pathum an thah te nena inkungkaihna te pawh kha awm turin an ring bawk a ni. Hei Chu lo leh ah chuanin hei Meitei te lampang kan han sawi hmain Senapati Police te chuan ruihtheih brown sugar kg nga leh gram gram 870 mi pakhat N Suri kum 40 Khabung Karong Senapati District a in atangin mi pali an man a, chungte kut atang chuan tuna brown sugar kg nga gram 870 a rit hi heng mi pali te kutah hian an man tih a ni a. An mi mana te hi pakhatnaah chuan Khawi kum 27, a pahnihnaah MR Rovi Khaw kum 23, a pathumnaah Mister Lovi kum 24 leh a palina Veipo Khaw kum 23. Heng te hian tuna brown sugar ke zing ruk deuh thu a rit hi sahbawn bawm 150 chhungah an dah a ni tih kha Police lampang atanga report kan han hmuh theih te chu an ni a ni. Tichuan, hei tangkhul nu pakhat chuan vawiin lamah khan a thusawi naah heti hian a sawi a, Meitei hovin Kuki indo hneh lo te a nih chuan keiniin keini tangkhul ho hian kan do sak ang che u tiin a thusawi hriat a ni a. Amaherawh chu hei keini erawh zawngin hmeichhe thusawi a nih avangin barah kan khawn lo a. Kan Mizo tawng upa pawhin chak ai sa sa ni suh, hmeichhe thu thu ni suh tih ang deuh khanin nu thusawi a nih miau avangin thu takah kan pawm sak lo a ni. Tichuan hei Arambai Tengol silai Rik silai nen rik rap a pawisa khawntu police in nimin lamah pawh khanin mi pakhat an man a. Tin, chu mai bakah chuan Thoubal Salung Pham hmuna Pripak te a nasa takin an inkap niin an sawi a. Helai hmunah hian vawiin lamah security force te chuan combing operation te tiin helai hmuna Tuipak te hi nen hianin nasa takin an inkap a ni tih te pawh hriat a ni a. Heta an inkahna ah hian mi pakhat thiin mi paruk an man a ni tih kha hriat a ni bawk a ni. Tichuan heng an mi man an mi thah te hi an mi thah tih takah Police tena tuipak an man te kut atang hianin ralthuam pawh tam tham tak an man tih kha hriat a ni bawk a ni. An silai man te zingah hian automatic silai heng AK te tin tuna Automatic rifle kan tih lampang hlir hi niin police report atangin dawn a ni a. Heta an silai nena an man te hi mi paruk an man te hi pakhatnaah chuan thuk chu Momocha Elias Sani kum 41, pahnihnaah Sarang Thim Anand Singh Elias Malian kum 36, pathumnaah Ningthozam Karna Singh Elias Pisak kum 27, a palina Ningthozam Manoranjan Singh Elias Khagemba kum 21, pangana Thongam Phalguni Elias Urikpa Elias Koithoi an ti a, kum 27 mi a ni a. Tin, a parukna, a mi parukna Muirang Thim Johnson Thona an ti bawk a, ani hi kum 21 a ni a ni. Heng ho hi Police ten an ni kut atanga ralthuam an man te hi 5.5 insas rifle pakhat, Amok 5.56 mm pakhat, SLR 7.62 mm pakhat, 303 rifle pakhat, insas folding Rifle pakhat, INSAS 5.56 mm number N9727 tin Amok an ti leh a one magazine with 27 live round ammunition magazine te silai mu leh thil dang dang te nen. Heng te hi an man tih police tanga atangin report kan lo dawng bawk a ni. Tichuan hei kan han hriat thei danah tuna Chingdai Kuki khua mahni lawka an luah tan leh mek khang te kha Meitei hovin an hmuh avangin an rilru a na hle ni turin hriat a ni a. Assam Rifle ho hnenah va zual kovin engvangin nge vawiin ni thlengah hetianga Kuki hovina hetianga hlim taka an khuaah te an awm thei tiin an lungawi lo zia te an va tar lang tih te kha hriat a ni bawk a ni. Tichuan, a rambai Tengol ho bawkin vawiin lamah khan Imphal Keirak hmuna vai mi pahnih dawrkai te an kap hlum tih kha video viral hmuh a ni bawk a, a chhan leh avang ni tura kan rin a chu anni ho hnenah hian pawisa demand an ti a, marawh chu an pawisa demand zah hi an pek loh vanga heng mi pahnih te hi Meitei ho hian an kap hlum ta ni ber tura ngaih a ni bawk a ni. Tichuan. A rambai Tengol ho an hotu pa ber pawhin tuna Meitei te kara buaina a hluar nasa luat tuk avang hian a beidawng a, heti hian thuchhuah kha a wall-ah khan a rawn siam a, tun hma kum 30 hma lamah khan i kir leh tawh suh ang u. Hei, hetianga kan inbeih reng hi chu a chawlh rih ila a tha lawm ni tiin thuchhuah te a rawn siam a, a beidawng ve tawh hle niin a hriat thei bawk a ni. Tin, chu mai bakah chuan tunah hian Assam-a 10 and 11 IRB batch training zo te chu an headquarter atangin an posting na hmun te mi mal mal Meitei te kha siam sak vek an ni ta a, IRB te kha amaherawh chu Meitei nu hovin Kan fate ho posting na tura an hmun inhawn siam sak ho hi kan pawm lo, kan do dal tlat dawn tiin thuchhuah an siam a, an puang bawk a ni tih te kha vawiin lama chanchin a tlangpuia kan han hriat thei te an ni a, hei meithei te chu an lungngai ve tawh hle a ni. Army leh security force te hianin nasa taka strict taka duty an tih avang hian pawn lamah lah an chhuak thei lo va, anmahni chhungah hianin heti hian anmahni leh mahni karah pawh heti hian inkahna te a tling a, hei nimin lamah pawh a rambai Tengkawl ho mi pakhat kha kahhlum a ni bawk a, an kahhlum chhan pawh hi an rawn sawi chuang lo va, a rambai Tengkawl leh a rambai Tengkawl ho inkara inkahna niin he thu kan lo dawng a, anmahni ho erawh chuan engmah an sawi chhuak duh lo a ni. Engpawh ni se, Meitei ho karah chauh ni lovin keini ho pawh hi sipai hian tunah hian an rawn Silai leh ralthuam te hi an rawn dap tan mek niin a lang a, hei vawiin lamah pawh Laizangah khan khatiang khan silai leh ralthuam nen mi pali lai an man tawh a nih avangin nizan lamah pawh kan puang tawh a, tunah hian kan ram lamah pawh heti hian Security force ten khawtin mai deuh thawhah hian SARS operation an rawn tih dawn avangin Silai leh ralthuam kan neih kan kawl ang ang te kha tun hi a thuhruk dan kan thiam a tul a ni tih kha kan village volunteer leh kan pasaltha hmun tina awm te khan kan hriat a tul a ni. Hei a hma atang pawhin kan lo sawi tawh a, kan silai ralthuam te hi min man fai sak vek a, meitei te nen hianin kan duh leh duh lo thu sawi lova inremna min siam sak an tum a ni a, chu chu India sorkar policy hi a ni ber a, chumi an policy a hlawhtlinna a thlawh a thlawh tlin lohna turin keini ho pawhin tan lak dan kan thiam a tul a ni tih kha kan han sawi belh ni se. Awle kha zawng kha vawiina ground report kan han hmuh thei te an ni a, heng hmun hrang hrang Tingnopal, Moreh lam te, tin Maphodam lam pawh ni se, Saikul lam pawh ni se, chutia inkahna leh buaina chutia sawi tur a awm lo a. Meitei te zinga Tuipak te leh Arambai Tengkawl ho, khang ho inkap khang te bakah khan Tuna Imphal Tuirak hmuna Non Manipuri mahse vai mi pahnih an kahhlum khang te kha Manipur-a buaina kan han hriat thei te an nih bakah Jiribam lama Rajesh-a in building sak thar kha kha IED hmangin vawiin dar hnih velah khan bomb chhiat a ni a, a Rambai Bengal ho ni ngei tura rin an ni tih kha chanchin a tlangpui a vawiin atana report kan han pek thei te an ni mai e. Awle, a bengvar thlak hle mai. Tichuan, han zawh belh nghal che kan duh chu, hei, Naga ho hi an rawn lawr ve ta sek mai a, Naga kan han tih hian kan news lo ngaithla thin zingah pawh hian Naga han tih deuh ngawta kha an duh mang tlat lo mai a, a chhan chu Manipur Naga han tih deuh bika kha i an beisei a, hei hi enge a chhan chiah ka hre lova, tin tuna Manipur-a i enge ni tuna rawn inrawlh ve sek i ti mai ila, a hma atanga district then danah pawh lungawi lova buai buai ho leh tuna Meitei leh Mizo intihbuaina kara rawn inrawlh ve ho a hi Tangkhul Naga kan tih ho hi an ni em? Enge ni hei hi tuna hetiang tak maia he buaina denchhena an rawn inrawlh ve tak vak vak na chhan hi ni ang tih lai vel bawra kha a ka zawhna kha a famkim chiah lo deuh mai thei a, mahse angin ka zawhna atang kha chuan ka zawh duh kha i man thiam maiin ka ring a, khalai vel bawra kha min han sawi fiah sak la ka van duh em? Hei hi han sawi thiam pawh hi a harsa tak a nia chutih laiin hei tuna Tangkhul Naga ho hi i an awm dan hi hriat thiam a har a. Tuna Nagaland-a ti mai ang NSCN-IM an General Secretary hi Thing thing a leng mui vah a ni a. Ani hi NSCNIM te zinga a hotu pa ber a ni a, a pian leh a murna hmun chu tuna Ukhrul District hi a ni a, ani hi Tangkhul Naga a ni a ni. Tin, tuna Tangkhul Naga kan tih te, heng te hi Ramhnuai mi ah te pawh General te an la ni a, tuna NSCNIM ah hian. Chutih laiin tuna Nagaland lama lama Naga ho hianin tuna Manipur-a Naga te hi a mipui tam zawk hianin an pawm tawh lo va. Chuvang chuanin Tuna Kabui Naga kan tih Zeliangrong kan tih te, tin Senapati-a Naga kan tih te, Manipur lam Naga hrim hrim hi chu tunah hian Nagaland a Naga ho an Jerusalem ve ni mai kan ti tawh mai ang chu. Kohima leh Sawnglaia Naga awm ho sawnin an pawm tawh lo a ni. Naga kan tih pawh hian Kacha Naga an ti duh tawh a. Chu chu tunlaia thil ka hriat dan a nia, tun hma lawk pawh khanin tuna Vasum Sawat an ti a, NSCNIM a ani pawh hi hotu lian pakhat sipai lama mi a ni a. SC Zamira khanin Tuna Vasum Sawat-a thusawi, Nagaland chungchang thu, Nagaland State chungchang thu a rawn sawina ah khan State dang ho, keini kan Naga State-a in rawn inrawlh ve a tul lo e. Kan ram kan State buaina chu keimahni pawhin kan ching fel thei. Nangni rawn inrawlh ve na tur kha engmah a awm lo e tih khanin a han chhang fak mai a nia. Khat atang ringawt pawh khan Enge thil awm, state danga mi rawn inrawlh ve suh u an han ti ta a nia, chuti a nih laiin nichina ka sawi tawh ang khanin NSCNIM an hotu pa ber Thuingaleng Muiva General Secretary kha Tangkhul Naga tuna Ukhrul District chhungah hian an khua pawh a awm a, tin a pian leh murna pawh a ni a ni. Hei Tuna final agreement Modi sarkar nena tun hma lama an siamah khan ani pawhin a pian leh murna state kha Ukhrul kha hmuh tumin kal tumin kal kha a rawn tum a, amaherawhchu Meitei ho khan a kal kha an phal lova an dang bet a ni a. Hei anmahni Tangkhul ho zingah pawh hianin Meitei support tu hi tam tak an awm a ni. Chutih laiin Nagaland mainland lamah lah chuanin engemaw ni zat kha Naga mainland lamah khanin hotu nihna pawh an chelh lawih leh bawk si a. Chuvang chuanin anmahni zingah pawh hianin an inlungrual lovin an inthurual lo hle a ni tih a hriat theih a. Tin, Tangkhul Naga kan tih te hi Meitei te nen hianin an inkungkaihna hi an siam tha hle a, heti hianin Blood brother kan ni te tiin inremna te pawh an lo siam niin a lang a. Vawi nichina ka han sawi tawh ang khan Tangkhul Naga nuin eng emaw anmahni ni ropui ve deuh a ni a, vawiin nge nimin kha niin ka hria a, Khata a thusawina ah khanin hei Meitei hovin Kuki Zo ho in do hneh lo a nih chuan keini in kan bei ang, keini in kan do vang teh a rawn ti a. Amaherawh chu hmeichhe thusawi a nih avangin kha kha thu takah keini chuan kan laksak em em lo a, khati khanin tumahin an chhang let chuang lo va, an ngawih bosan mai mai a ni. Tin, Nichina ka han sawi tak pakhat tuna Zeliang rawng kan tih te, Kabui Naga kan tih te, khang te nen pawh khan NSCNIM te hi an inrem lo a, tun hma pawh khan tuna None District ah khan inkahna a awm a, kan channel ah pawh kan rawn ti lang tawh niin ka hria a kha NSCNIM ho An kem te pawh khami ta neng lawng None district chhunga an kem te pawh an va lu a, an va kap a, khati khan an sa kan lai te pawh ei hman tawh lovin an tlan chhiat san a nih kha. Chutih chuan ni avangin tunah hian Naga te zingah pawh inlungrual lohna, inthenhranna hi a awm mek a ni tih hi a hriat theih a ni tih kha ka han chhan thei dan che a ni mai e aw. Awle, a bengvar thlak e. Hei, zawhna thui tak han zawh che ka tum lem lo va, amaherawh chu pawimawh ka tih zual tak tak erawh han inzawh hram kan duh a. Tunah hian Rambai Bengal ho kha an tawm im ang reng viau mai a, hei hi enge a chhan ni ang tih hi chu chiang taka va sawi theih a ni lo va. An hotupa ber Korongan Bakhumana te pawh ti hian NIA lampangin an han chhui an han chhui a, Hei hi Meitei lampang ho nu ho Meira Paibi ho te phei chuanin an duh lo em em a, a case tih tawp te kha an ngiat a, ih a thubuai zawng zawng tih tawp kha an ngiat a, mahse hei hi chu enge nih lo thlir danah an tih tawp mai i ring em tih laia pawh kha min han sawi zau sak la ka duh tho va. Tichuan tunah hei ti hian anmahni leh anmahni an han inbei ve leh ta tlat mai a, tuna Pripak ho te pawh Inkahna thlen hian a meitei lam tana tangkai tak tak kha ni thinin ka hria a. Tuna hetiang anga an inkap leh ta tlat mai a hi, enge ni thil awmzia hi ni ta ang tih laia hi hriatthiam a har viauin ka hria a. Meitei lampang hi an inlungrual lo tih chu hre tho mah ila, enge keimahni Mizo min rawn beihna tur kawngah hi chuanin inlungrual lo viau e ti lo hian an rawn inlungrual leh thei angreng viau lawih si a. An tangrual thiam kan ti mai dawn nge ni a, ih hemi kawngah hian keini Mizo te hian kan tluk lo em em mai a. Tunah tiang ang anmahni leh anmahni an han inkap leh ta mai te hi enge ni an inkar boruak hi ni ta ang? Biren Singh-a hian aw ka te hi a lo nei leh tawh nge ni a, hetiang ang tak mai a Arambai Tengol an han huang tau leh te, tin vai pahnih kahhlum chungchangah pawh ih an rinhlelh ber chu A ram vai ho tho tho khan ni leh ta a, tin an ni lovang tih pawh ka sawi thei a ni lova, an nih ngei pawh kha rinawm zawk mah mah tawh a. Hetiang tak maia tunah Central Force pawn tam em em chunga an la che zel thei a te hi enge maw ni le thil kal dan hi hriatthiam hi harsa khawp maia khalai vel bawra kha min han sawi fiah sak deuh thei la ka van duh em? Hei a pakhatna ah chuan ramhnuai mi ka han sawi tawh ang khan Tuipak te, UNLF te, PLA te, KCP te khatiang khanin pawl chi hrang hrang an awm a. Heng ramhnuai mite pawh hianin an hotu enge kan tih ang anmahni. I support tu leh anmahni tana an mamawh leh engkim mai pek te pe pe tute supply ti tute hi tuna bjp sorkar Biren Singh vek Biren Singh te chauh hi an ni lova Congress in an support te tin Manipur People Party an tiin an support te Tin, CPI Communist Party of India, Manipur, khang party in an support khatiang khan ramhnuai mite pawh hian i political party te hi i an inthlurualpui, an hotu an nei vek a ni. Khatiang kha an ni a. Tunah hian Manipur-a Biren Singh-a'n a tu e ti lovin in zavai maiin ram pawna Myanmar rama ramhnuai mi awm zawng zawng te kha tun hi ram leh hnam tana hmelma in do hun a ni. Tuna ram leh hnam tana indona in lo tel a nih si loh chuan eng atan nge in nih? Chuvang chuan tun hi a hun lai a ni a, Rambai Tenggol ho lah chu Hei i training, arms training pawh tha taka ti an nih loh avangin kan hmelma Mizo Kuki te hi kan hneh tak tak thei lo va, chuvang chuan lo lut phawt phawt ula suspensions of operation kan ti, India sorkar nen state sorkar nen ramhnuai mi pawl nen triparate talk kan nei lo pawh ni mahse khang zawng zawngah khan Keimahniin maw kan phur zawk ang? Kan rengpa Leisim Vasana Zauba leh kei Chief Minister Nongthombam Biren Singh-a hian mawh kan phur ang a, in tan engmah hlauhthawn tur a awm lo e tih khanin khami e ramhnuai mi, Meiti ramhnuai mi pawl chi hrang hrang te kha Burma, Myanmar ram atang khan a han koh lut a, khatiang khan Manipur ram chhungah an rawn lut ta a ni a. Khatianga an rawn luh khan an mi ho pawh kha an zavaiin hmun khatah an awm lo a ni. A pawl tuna PLA kan tih, PPAC kan tih te, UNLF te, KCP kan tih te, khang pawl hrang hrang te kha hmun hrang hranga awm kha an ni a. An ni pawh command control khang te kha an pawlah khan khatia ti theuh kha an ni a, nichina ka sawi tawh ang khan political party an mahni support tu kha an awm ve hliah hliah a ni. Khang te nen khan inkungkaih a, khatia Manipur Meitei phai ram hmun hrang hrangah Imphal khawpui chhung leh a chhehvel Sawngah Sangkap Chingah te, Thobalah te, Bishenpurah te, Mayang Imphal kan tih te, tin Sekmai kan tih lam te, hmun hrang hrangah hian anni pawh hi awm ve an ni a. Tah chuanin anni ho pawh hianin khami Manipur ram chhungah khan anmahni an party leader te leh an mi leh sa te mit hmuhah khan keini hi a ti thei ber, a chak ber kan ni tiin sum leh pai an ni ho pawhin an khawn ve reng a ni a. Khatia an inkhawn tawnna ah khan tunah hian tuna Pipak te an lal ram ti mai ang, an control na room chhungah khan ke tuna UNLF emaw KCP emaw pawl dang an rawn luh a, sum leh pai an rawn khawn a nih chuan khatah khan an ngai thei lo ve thung a. Khalaia mipuite khan Hei, nangmahni awm na reng chungin engvangin nge heng pawl dangte hian keini kan inmi leh sa te hnenah hetia khawt an nei reng tia report kha an pek leh thin avangin an mipuite thlavang hauh tur khan khatiang khan anni pawhin tan lak a ngai ve a, khangah khan anmahni karah pawh inhriat thiam lohna khang khan a awm a. Tin, khang Tuna Meitei ho district panga ah hian a rambai Tenggol ho hian an mahni thuhnuaia dah vek kha an duh leh ve bawk si a. A chhan a chu Chief Minister Biren Singh-a leh tuna an Lok Rajya Sabha MP Sana Zauva an mi hovin an din a nih avangin an mi ho hi a mipui pawh hianin an support ti tih leh bawk si a. Chumi karah chuan Tunah hian anni hi an khek buai ta ni ta ber hian a lang a. Tin, hetianga sipai an duty na chung pawha engvanga hetia inkap thei nge an nih kan tihna laiah khan hei anni ho hi sipai duty mahse. Sipai ho hianin chuti mai chuan anni ho hi an ti lo a ni tih hi a hriat theih a. Vawiin lama an inkahna ah pawh khan Police Commando te leh Prepark te kha inkap an ni a. Kan han hriat theih danah chuan khang buaina a awm tih an hriat khan anmahni leh an ramhnuai mi leh ramhnuai mi dangte kara buaina a awm a ni, inkahna te, sum khawtna te a awm a ni tih an hriat khan State Police Commando te khan an va um a ni a, khatah khan an inkap a, mi pakhat kha kahhlum a ni a, Prem Singh kum 18 mi a ni a, kha kha an kaphlum a ni a, khata inkahna ah khanin michina kan han sawi tak mi paruk te khan ralthuam te nen khan an man kha a ni a, hemi awmzia hi an mipuite tuna Meira Paibi ni ta se a tua pawhin an ram hnuai mi ho hi an hum tlat avang hianin sipai te pawh hianin chuti tak chuan an han man thei mai lo a ni tih hi a hriat a ni. Heng an awmna te hi sikul in te leh hmun hrang hrang remchang building ah te an awm tir a ni a. Engvangin nge sipai ho hian an man mai lo tih erawh zawng kei chuanin ka han sawi thei mai lo a, amaherawh chu mipuite Meira Paibi ho nu ho hian a bik takin tuna an ram hnuai mi an sipai te hi an tlavang an hauh nasa hle a ni tih erawh zawng hriat a ni a ni. Chuvang chuanin hei engtin nge an awm zel dawn tih erawh zawng kan sawi thei lohna chungin a mipui tam zawk hianin nu ho hianin a chhuna zanin heng an ram hnuai mite an awmna te pawh hi nu ho hian engtik lai pawhin an duty hnan reng te pawh ni hianin a hriat bawk a ni tih kha ka han chhan thei dan che He tawitea han chhan thei dan tur che pawh ka hre lo a, amaherawh chu sei deuhin khatiang khanin ka hriat dan danin ka han chhang te a ni mai e aw. Awle, a bengvar thlak e. A awmzia ah chuan i sawi ang tang khan a meitei hel kan han tih ho a te pawh hian khilaiah hian tuna keini Mizo leh Meitei kan buai hma daih atang hian Hauhchin ram nei khan Hauhchin ram ti mai ila, mahni dominate tur enge ih rorel theihna tur ang chi kan ti dawn nge ni ang? Khatiang ram kha an lo nei ve theuh mai a, khami chhungah khan anmahni ni lo ang chi ih pawl dang ang an lo inrawlh kha chuan anmahni mi leh sa te ngei pawn an lo report a, tiang ang chuanin Enge ni inkahna kan han tih ang chi te, anmahni leh anmahni inkarah pawh buaina kha ti khan an siam ta zel mai tihna a ni ber mai a ni maw? Aw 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 kha kha a ni. Domination area kha an hmuh a thiam a maw chu hmangah khanin a dang ho khanin khatianga chhia ang renga tlat in maia pawisa an rawn khawn kha a lo ngai thei an lo ngai thei ta bik lo va, khang vang te pawh kha i a tam zawkah chuan a ni berin a lang a ni. Aw, a nih chu. Nia, chutiang a nih chuan vawiin ni thleng hian tuna engtin nge kan tih ang? Keini Zofate leh Meitei kan buai hma daih atang hian tuna Hel kan tih upa tak tak tawh te hian Manipur-ah hian eng eng emaw an nawr ve a, chungte vang chuan Manipur sorkar mai piah lamah India ram sorkar thlengin an do va, chungte vang chuan tunah pawh hel ho te hi Manipur sorkar nen India sorkar nena inremtlang a suspension of operation kan han tih ang chi ziak te pawh kha tam tak an awm ve tin Meitei hel ho te pawh chutiang tho chuan ih buaina siam ve reng reng an nih avangin ram hauh chin nei a engtin nge kan tih ang ih buaina lo siam reng reng thin kha an nih ve miau avang khan khang an area huang chhung bik kha chu vawiin ni thleng hian an la hauh a he buaina hi Zofate leh Meitei inkar buaina hi lo tawp ta pawh ni se, anni kha chuan an thil tuma kha la kal tlangpui zel an tum dawn tih kha a lang rengin a hriat a. Tun buaina hi lo reh ta pawh ni se, Meitei hel tuna tangrual thap thap ang chi hoa hi chu nakinah pawh. Sorkar do zawng hian an la che leh tho dawn tihna a ni ber mai tawh i lo thlir ve danah eng nge kha laia kha? Ni e, ni e, hei vawiina an man Pipak te phei kha chu PLA leh Pipak te hi tuna Chief Minister Nungthumbam Biren Singh-a nena inkungkaihna tha tak lo nei te an ni a. Tuna Chief Minister pawh hi heti ang thut hmun a rawn luah theihna chhan pawh hi Pipak leh PLA te tanpuina vang a ni a. Anni ho organizer pawh hi an ni a ni. Amaherawhchu vawiin lamah Pipak te kha Police Commando ho leh Security Force te khanin pakhat kap chungin paruk lai kha an silai ralthuam te nen an han man mai takah chuanin tuna Thoubal District Sadingkham an ti a, an inkahna hmun leh an manna hmun kha. Nungthawmbam Biren Singh-a chu tuna Imphal khawpui chhung, Imphal East District chhung hi a ni a, Puipak te an lalna hmun kha. Chu kan han hriat chut atang pawh chuan a hriat thei mai a, tunah hian Chief Minister Biren Singh-a'n a support em em an ni avanga tuna Lalthutthleng a thut theih phahna Chief Minister Lalthutthleng a thut theih phahna a ramhnuai mite kha vawiinah khatianga man sak an han nih thei takah chuanin an karah hianin hei inhrilhlohna leh buaina inhriat thiam lohna thluk tak a awm tawh a ni tih kha a hriat thei mai in ka hria a ni. Aw, a nih chu. Nia, i kan hrethiam vek turah ngai la khalaia kha chu. Tichuan hei, tuna thil kal dan han thlir hian a ram bike enkawl ho heti tak mai an rawn huang tau chho leh hian eng nge nghawng nei zela i rin? Anmahni leh anmahni a hma pawh khan Tuna Suspension of Operation keimahni Mizo te chenna lama puan leh an tum pawh khan Central lam atang pawh khan Zofate chenna ai mahin Imphal lamah hian Suspension of Operation puan hi a tul zawk. A chhan chu inrukbo tih te, tin bomb hmanga invau mi ina bomb vawm luh bomb kam tih te, tin silaia invau te pawisa inchhuhsak te inrik rapna a tam em em mai a, hei hi tlangram lamah Kuki zo te chenna lamah a awm ngai si lo a, chutih lai kara enga tinge heti lai a meitei lampang chenna ah suspension of operation awm lohna laia hetiang anga an buai reng laia keimahni zawkina A tul lo zawk a hetiang anga sipai thuneihna han lek kawh leh tak daih mai, Armed Forces official power rek han lek kawh leh daih mai hi eng nge a awmzia? Tunah hian a pawimawh zawk leh a tul zawka chu Meitei ho chenna a ni si a, chuvangin hei hi kan ti leh dawn a nih chuan a Meitei chenna lamah pawh hian kan ti ve ngei tur a ni tih kha Central lama mithiam leh Officer lian tak tak te pawh khan an ngaihdan a ni a, mahse khatah khan Biren Singh-a leh a hote khan rawn tang na nghal em em mai a. Kan Police ten chhun zan zawmin hna an thawk a, heng ang thil hi tunah chuan an hmet mit tawh a, engmah Meitei chenna phai ruam lamah hian Armed Forces Special Power Act puan a tulna chhan a awm tawh lo ve, an rawn ti a. Tichuan an puang zui ta lo reng kha a ni a. Hetiang anga vai hote pawn han kap hlum leh ta a tin thil kal dan en hian anmahni leh anmahni te pawn inkap a. Central Force lamah hian hei hian nghawng a neih i ring em? Na deuh hlek hian Central Force hi cha dawn ta se an che ngam ang em? An kut hi phuar a ni mai ni ring em tih laia kha hriat ka vawn chak em i ngaihdan? Hei Biren Singh-a hi a rilru a ngaihtuahna nasa taka chhiar kawp chawp thin a nih avang hianin mi rilru tha lo a nih avangin Manipur Meitei te chenna tuna district panga chhungah hengah hian suspension of operation Puan a nih chuanin anmahni lampangah hian hlauhna tur hlir tam tak a awm avangin Amit Shah te tha taka biain heti hianin keimahni chenna Khangah khan Police Station hmun 19 laiah khanin Suspension of Operation ni tawh lovin khatah khanin Armed Force Special Power Acts kha a rawn puan hnan sak a ni a. Khami awmzia kha kan ram keimahni Kuki Mizo te kan luahna ram zawng zawngah khan sipai sipai ten security force ten an power kha an duh tawkin rawn che vek se. Min thah thei thei min thatin silai ralthuam kan neih zawng zawng te kha min man sak fai vek se. Meitei te do thei lovin khatiang khan dah ila tih kha Biren Singh-a policy kha a ni a. Anmahni ram chhungah erawh chuanin zalen takin an ram hnuai mite ni se, tin a ram vai Bengal ho pawh ni se, khang ho reng reng chungah kha chuanin sipaiin engmah thuneihna neih lovin an duh angin vawk lal lenin an duh angin i keini ho min beih tur khanin rawn chhuak thei se tih kha Biren Singh-a policy kha a ni a. Amaherawhchu hei duh tawkin a rorel tumin a thuneihna engtin tin emaw kan tana a chhe zawng tur hlirin rorelna khawl hi chalei mah se tunah zawng a duh angin thil a awm tak tak thei tawh lo va. Pipak te, PLA te pawh vawiin lamah man an ni a, khatiang khan ani pawhin political rivalry a nei te, Congress ho te, CPI te, Manipur People's Party te leh pawl hran hran khang te khanin tunah hian Biren Singh-a sipai te pawh kha khati khanin an rawn ti ta a ni a. Hei Central ten Central Force te hian tunah hian Engtin nge hma an rawn lak dawn tih hriat a ni lo va, amaherawhchu Central Force kan tih te hi chung lam atanga thupek, order, an hmuh loh chuan anmahni ina an duh duh a va che thei an ni lo va. Engemaw tia tuna a rambai Tenggol ho emaw a nih loh leh Meitei ram hnuaimi Pipa, PLA, KCP, KYKL kan tih leh a dang dang te hian tuna Security Force duty te an lir thei emaw an nih loh leh anmahni chungah emaw an kap hmasa a nih loh chuanin anni ho hian chuti takin an kah mai a rinawm lo a ni. Thupek Central lama a chung lam atanga an hmuh a ni lo chuan anmahni duh thu chuanin chuti mai chuan an chet ka ring lo a ni tih kha keima lo hmuh dan leh ka thlir dan a ni e. Le, a bengvar thlak e. Tichuan a tawp ber atan zawhna pakhat kan nei a, chu chu engtin nge a ni hei? Tuna lo rinhlawk danah chuan Meitei ho hi Zofa te chu Kristian kan ni a, kan hunpui Christmas den then hian an rawn chet chhuah leh ngei hi rinna a lian em em a, amaherawh chu rinna lian tak kan neih lai khan nikum lamah te pawh khan chuti takin an rawn che ta tlat lo a, amaherawh chu hnu lawkah an rawn che leh ta tho va, i hriatthiam thil har tak a ni tho nangin i lo thlir danin a Christmas a ni emaw a Christmas hma pawh ni se Central Force hi an tam viau tawh mai a. Kan sawi fo tawh thin a, silai a ri a nih chuan silai rikna lam lamah khan hma an la nghal a, amaherawh chu lehlamin an lo chhang let ve nih kha chuan an tan pawh silai muleng karah tuboh leh dolung inkar a awm ang mai khan ni avangin va thelh emaw a tawp tur ang zawnga hmalak kha thil ngam awm a ni bik tawh lo va, mi inkahna lai kara va luh ringawt a kha chu an tan pawh lu zuar khan ni ringawt a. Chungte vang chuan inkahtawnna thlen kha chuan an thelh hlei thei bik lo va, amaherawh chu lehlamin an kap a, lehlamin an chhang let a nih si loh chuan a kaptute lampanga kha an va a tek ve nghal mai thin tawh ni khan an sawi a, chutiang chu thil kal dan a ni a. Mahse, Imphal lamah hi chuan Tunah hian i kan hriat angin a meitei lampanga hi silai nen hian chu vai hote pawn lo kap hlum leh thei tawh a, tin chu mai ni lovin engtin nge anmahni leh anmahni te pawn han inkap leh ta zel si a. Helaiah hian engtin nge inkahna hi thleng leh thei tura i lo thlir dan? Eng hunah nge inkahna hi a rawn thlen ang tih kha chu chiang taka sawi theih a ni lo a, mahse inkahna hi a thleng leh thovin i ring em? Tuna Central Force heti taka an hrang chung hian tih laia kha i thlir dan zau deuh hlek pawhin min han sawi sak la tawp nan ka van duh ve. Hei, tuna Meitei ho an rawn chhuah theihna tura tun atanga ka lo hmuh dan leh ka lo thlir dan chu tunah hian Khamen luk lampang Chingdai Bungpi area kan tih lampanga vawiin lamah te pawh i tha kan han sawi a, tuna khaw pakhat kha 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 an khaw bul lawkah ambush na an hmu a, kha kha an ringhlel a tute nge an ni ang tih kha hriat a ni lo va, Thawai Kuki khua kan tih kha tun tun hnaih lawka hmanni lawka an luah tharna te a ni a. Heng lam hi tuna Imphal East District kan tih nen hian inramri an ni a, Kangpokpi District. He lampang hi hman zanah pawh Kha thamna pukpi lam atang khanin an kap a, kan ti a, hmanzana ground report ah pawh khan kan puang a. He naupanga awm hun tan hianin tunah hian Meitei ho hi an hlauhawm in ka hria a. A chhan a chu tunah hian anni ho pawh hei bawk bawk khawh kan ti dawn nge tuna Lo riak kha awm ang chauh hi an la ni a, an in leh lo meitiin an hal sak te khang hmunah khanin in te reuh te te sa in khatiang khanin an va awm lawk a ni a, khang hmunah khanin tunah hianin grouping deuha khawsa in khatianga awm kha an nih avangin he lampang hi meitei ho tan va kah leh va bei pawh hi an tana Thil harsa lutuk a ni lo a, hnaite a nih avangin buffer zone an karah chauh a awm a, khatianga va kahna thei dinhmuna ding an nih avangin he lampang tuna Khamenlo kan tih lampang te tin tuna Khawai Chingdai kan tih Bungpi area tuna Saikul leh Kangpawkpi inkar thei helai hi a hlauhawmna hmun ber niin ka hria a, heng lai hmun hi Meitei ho hianin an rawn bi tum leh turah tunah hian ka dah a. Chung chu a nih avangin hei nichina i rawn sawi nikum Christmas velah pawh khan min rawn kap em lova tih kha a ni a. Anni kha nikum Christmas ti mai ila khang hun lai velah khan anni pawh i An hnung tawlh nasat em avang khan khang hun laiah khan an ni pawh kha reinforcement te pawh kha tha takin an in buatsaih hman lo te pawh kha niin a rinawm a. Amaherawhchu tun hnaih deuhah Ziribam lama tlema an han chet that a, CRPF te nena an han tang rual a, ruang tlai chi an tlak a, kan hmar pasal thla volunteer mi sawmte bakah Tuna i Hauzuel leh Thangtin Manga te ho an rawn kap hlum leh a, khang te avang khan Meitei te ho pawh hi tlem chuanin i an rawn phur deuh ti tiin a lang a. Engpawh ni se vawiin lama an thuchhuah te Facebook leh tuna social media a an rawn tih lan danah chuanin hei Kuki kan tih te hi a hmei a pahin kan hmuhna apiangah Thah ngei ngei tur hnaisak hrep a, chumi hnu a thah ngei ngei tur tia an rawn thuchhuah te pawh hmuh turin a awm a. Chuvang chuan hei Meitei ho hi chuan a remchanna hmun an chang anga nichina kan sawi tawh ang khan tuna Christmas vuak veh velah hi chuanin min rawn bei ngei kha kei chuan ka ring a ni. Tuna ka rinna hmun te pawh chu Kangpokpi District lam tuna ka han sawi tak te khang lam hmunah khanin min rawn kah leh ngei a rinawm a ni tih kha keimah ina ka lo thlir dan leh ka ngaih dan ka han chhan thei dan che a ni e. Aw le, a lawmawm e. Hei, inzawh tur hi tam tak awm mahse sawisual te hi la haw awm a, thil kal dan hi, thil inlunglen dan hi mak em em mai a, Central Force an hrang viau e kan tia, keini lam an tawm im em em lai leh a Meitei lampanga pawh tawm im viau an lan laiin an duh chuan Meitei lama chu tikhan an rawn che chhuak leh thut thei a. Imphal khaw chhung lamah ngei pawh leh khilai anmahni chenna khuaah pawh sum leh pai indilna vang bawkin tiang khan an inkap hlum leh mai a. Tiang vel chu ni vangin sawisual te pawh hi thil hlauhawm tak a ni a, i han inzawh thui vaka pawh hi inthlahrun awmna chin te pawh awm ve a, khalaiah khan nangni pawn min hriatthiamna kan han ngen a, pawh ni se thil kal dana hi buaina hi chu a fel mai dawn lo tih hi chiang viau mai a, chanchin hi engtin nge kan tih ang, a ngaihnawm chho dawn kan ti dawn nge nianga tawng mawi lo ni lo selangin i Manipur boruak inlumlet dan hi chu a kal Thau tak tual tual dawn ni te pawhin a lang a, buaina hi fel lam aiin buai chuar lampang hi pan zel zawk ni te hian ka lo hre ve a, chuvangin thu thar te pawh a awm chho zel turah kan han ngai a, buaina hi fel tawh se kan duh em em rualin kan thu ni si lova, tawngtaina lamah te pawh lo hre tel zel ta ilangin tin hei khua vata kan puina sawi ang khan frontline duty te pawh an khawngaihthlak khawp mai a, tin hmun hrang hrangah Zofate hi duty i Central Force duh duh an chet theih loh nan a mipa lam duty rem lohna chin te kha a awm ve a, tun hma deuh hleka Mera Paidi ho an active zual laia Central Force an dang char a, an dan laia Arambai Tengol ho an duhna lama an rawn thawk chhuak a, an duh tawk a an rawn che a, khatiang anga chetna hun an neih theih nana Meitei nu ho An lo inrawlh ve chhet ang deuh khan Central Force in a duh duh a khiti lai Zofate chenna area bik an ti buai tur a kha tunah hian hmun hrang hrangah nu ho ten i dangin duty an nei ve leh mek bawk a, an dinhmun an khawngaihthlak khawp mai a, zanah khua vawt tawh a tlaivar a duty ngai a, Heng lai khawvawt te nen chuan Manipur khawvawt chu inthlau tak mai a ni bawk si a, China lamah te pawh an hriat reng a pawimawh tak zet a ni tih kha kan sawi tel duh a ti chuan hei Pu Zothantluanga hnen atangin kan unaute tan thilpek kan han dawng a, tin Bethel ICI Kohhran Haflong NC Hills te chuan cheng singkhat mai mai kan unau Jiribam lama mite tan an rawn thawh bawk a, kan lawm hle mai a. An chungah lawmthu kan sawi rualin a let tam tak malsawmna lo dawng zel turin duhsakna kan hlan a ni. Tun tum atan chuan kan duh tawk dawn anga enge kan puin a tawp kharna han siam ta se langin a tha ang e. Hei kan hriat angin nang pawhin i rawn sawi bawk a, Manipur khaw vote hi chu a vote ve tak a ni. Khatiang kha a nih avangin kan volunteer te hei zantin maia duty loh theih lo, khatianga duty an nih avangin thawmhnaw, pheikhawk te, kawr te, kawr dum te, lukhum te pawh an mamawh hle a ni. Chuvang chuanin hei kan hria a, kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te khawngaihna leh lainatna tanpuina avanga Vawiin ni tlinga la ding thei leh hmelmah te la do let leh thei a, hetianga awm mai hi kan ni a, in hria a, kan mamawh zawng zawng te hi vawi tam kan rawn tar lang tawh thin a, a min tanpuitu te pawh hi hei mi hausa tak tak an awm laiin mi hausa pawh ni hlei lo, a thahnem ngaihna vang leh khawngaih leh hmangaihna avanga hetianga In theih ang anga min rawn tanpui thin hi in ni tih te pawh kan hriatin in chungah lawmthu kan sawi a, hma lam zelah pawh tawngtaina nen, khawngaih thil pek nen min rawn um zui zel turin in khawngaihna kan rawn dil leh a ni e. In zavaiin mang tha tha u kan sawi sual te awm pawhin min lo hrethiam turin kan rawn ngen Che u ni bawk se, Awle, chu zawng chu zanin atana kan rawn sawi thei te a ni e, ka lawm e.